si nin chan na chuan na thok tu pakhat hian si lo chu in tun chum chu he petition hi in hnuk dok le do nem alo ti a ama a chuan stela lo chu in paper chu alo la a ethan apasal chuan vapanin he hi shero ka du anga I om lawani chuan tun chum chu ka hnuk dok to ho lawang alo ti a chhuak ngal mak na thok tu te chuan kha pa kha ti in a hnung lama a thin chhia in hote te ya nupui ron chen atuma ani yang kha pasala kanayang ti ka hlau lutuk an lo ti hloma stela chuan paper chula in a riu ru chuan ethan kum som lai kalo hmangai to che a chuan kum thum kani nei ve to boka ma se voing zat nge min chen tuma min vo to voi zatam takani ta in ngai tlom takin min chen lo turin ka ngen chin che a ma se tun chum chu atok em ti in a riu ru chu alo siam fel ve bok pona chuan ethan chu a chan te chuan an lo nga ka an han mu chu nui chungin an lo chhai ve dar dara chuta a hnunga stela ron kal chu an chan pa pakhat chuan vapal luin atlu a akuta sopil a chan dang te chuan kha chu ethan ne iron shwai mukatia stela beng che ti ani reng mai an lo ti a an lo ni so stela chuan a khup na atia a en chu alo nor pil ni in ethan chu chanpui ho ve deuh hian a han mela ani la chuan min thlem thei in ringem ni khang chi khan alo ti du chawa a chan te chuan ivi kan va mudon nge ani hi ompui don an han ti ma se ethan chuan ivi chu va mu ila ti in kara an lu sana an tlan chwa pa chuan stela chu tui an la chil per zui stela chu thawin a in ngai to a tu emaw va kolin kanu project ka invest ani phot chuan in chena certificate ka nei vele pasala ka nayang che avati a chupa chuan ole alo ti ve mai bok chutia a phone han en text adong chu ivi ne na chang ni in anu nu chia jet bracelet abun chu aron thona stela chu a thin rim ngei mai anom na club lampan chuan ke bai deuh soi soi chuan avakala a han lu ma chuan an thu soi lo she pha in an ni ho chuan stela chu alo thleng le chep to ang chu ama chen lo tur chi angen tur che in ti velin a chungchang chu ti tui bera an lo ne ya ethan la chu alo nui vel mai mai ya akya nga ivi lo thu ve bok ethan chuan ri ru chuan stela mi ten kum som lai min a chilin min hmangai to an ti si che a ma se tinge kum sari chung khan min thlau thlak si midang pui turin mo ti in khati hun chung zonga ilaka khatianga ka chet na chan chu a shem na che ani ma se tu na atop nan nang chen lo tur che in min han ngen le la ka tia ma che ilaka chat ka chwa to ang ka hmangai na che hi ka hlan ve nge nge to ang che a ti ril ru a ivi chuan ethan hne na chuan tinge stela nen arukin inin nei thau si a chen la ke hi min nei mai lo a ti a chanu chuan lo soi pui ve boka ivi chuan han kwa vel chu ethan chuan alo du lawe namson ve ma se stela ron lu chuan ama chuan han kwa der le vela engdang soi lawin stela chuan ivi hne na chuan kha bracelet kha engtin ngai kuta thei a han ti ngal ani la chuan nimin khan in ruma kan oma he ka mufu a e than hian min pe mai ani a han ti stela chu a thin rim hle a i than ne na chuan ka shil che ni lom ni he bracelet hi kanu min ro chuna ni a kata na hlu ti in engwangin ngei lo pek ve ringota a ti i than la chuan lunga su he tang te chu atama lom adang ka leile ang che alo ti du chau stela chu thil danga soile ma chuan ivi ron in rolin i than tinge ani yang te hi I chen mai lawa he tang bracelet thau mai mai po a boy puyan ya a han ti I than chuan ama hi zot la min chen angem a ti vel ivi chu dingin abula chu nau chu a han la ka nga he hi in la chuan bracelet hi ka pe ang che a ti chuta stela chanu tina aron thlenge ivi hne na chuan imolem ni stela hian zu allergy ne ya anun na achan pha thaya sin aron ti ma se I than chuan khoimo keiman kalo in tirange a han ti a in lui tir chuta anam thu boka
Stella chuan thima ila poi ti lo na sa hle mai a ti ril ru vong vonga ivi ne na chuan bracelet chu min pe to ro le a ti ani la chuan a bracelet chu lo le kangin tikhan heta run wak pheila run la ta che a ti theilo chuan awa wak pheya aban chep tia ivi chuan a thlawa chhuata chuan a ke chuai Stella chu a ril ro na hle a ivi la chuan ngai om deuh hian ilo thleng har lu tuka ti in a ke dar vek ani hi alo ti vela Stella thin rim chuan han khoya tuma anin ti boina a ivi chu anama dokana abana so deu I than chuan Stella zok churun house chepin minti zau zai lutuk horo a han ti ma se Stella thin rim box si chuan ama po chu namin kalbo ro a han ti chuta I than thin rim chuan abeng soka abeng dar wa po chu a person nok chhuata atlungal boka tina chuan lo bai pui wata abeng chu akeu de vongvonga thil angai to chhuak apa le me chedang anlo khosalai chungai to chhuakin anu nen an chunga chuteng chuan a khosa theilawang a hanti khan ivi khan run changin inu po in research ati na mi padang atong to zok nge yang a hanti Stella thin rim chuan khatin kanu chungchang soisu ti in a benga apa ron enrolin apa chuan Stella zok chu abeng popa abeng akeu vongvonga ina kangti thoma wang chuan Stella chu an kal san kha ani a khatia apa in aben na wang khan Stella beng hi a che ta lo ni chhuata abeng huba amu chu I than la chuan angai sakhau lawe ivi zok chu hospital ka shwayang che ti in a pom chhuaka anu bracelet ke chu ala rap zui Stella ril ru chu adang ta veka kapa angcha in keini lawin ivi imangaya chuwang chuan ama angkha kan bik to lawe a ti ril ruwa Stella chu hospital atang lo chhuakin a chhanu ti na ne nan lawin kola Stella chuan ama chungai to lawa tluang dewa zin tur ti in ka in en kol thelom alo ti a ada nu chuan ka bingdar thar ka thlak ti rawangin ka poisa zong ka hmang zo fe ka lom ti in poisa tho chwale photanga ya ni a han ti a text dongin thil chadeu ti tur ka sha anya anron ti a phur deuh chuan nakal ngal photoshoot nei turin an ko chu alo ni a client te an lo thlen chuan tu dang ni lowin I than le ivi an lo ni a ivi thla chu lak sak alo nga ya lo ni Stella chuan pe lowin phur lo vyang ma se poisa amamo awang chuan ati sham shama thla chu alak sak an pe a chuan I than chu lo thu in Stella alo ena hetiang thalak hi enge itana nom vyang na ni ati ru sapa Stella chuan na ba mel ve zeu chin ivi chuan lo mu chu phun chanin flash chu a eng lutuk ithiam lo em ni set dan thla poi lak thiam ka ring lawe ati chawa I than chuan midang kan zong don ya ani aya thiam hi alo ti ve bok chuta ivi ron phei chuan light pakhat chu aron on Stella adel tur chu I than chuan puetum zet mase aril ru thlakin ivi sok chu alo mana Stella pui chuan alaka ril rudang apu veya angaya hlowanga ni hospital admit ni in khuma ni khoshel lawin alo mu a kudru alo thlak chu ni in a har thailo chu I than chu alungai ril ru le a ivi abule loading ve in keima wangin nupui hetiang hian om si a ti in ngaidam te chu alo dil vel mase I than chuan alo ning ru le a Stella po aron har chhuak ve a har don ti a sha chuan I than chuan ivi chu a han ngai sak der le vela ani ni lawin nang ka chan na chan cha chu ti in nang po in me ala tamin chan chhuaka alo ti vel Stella chuan ama a me ala ama ni lawin midang alo shwai chhuak zok ti ami thla a alo langa Stella chuan angei le a pot chu ivi lama avom alo hlau le a kamaya pilim alo ti chul I than chuan Stella chu thin rim zetin ivi chunga thil thlo thlenga ni vai chuan I chak lawang ti in an chwa sana tina po lo le to in Stella chu alo kana ane na chuan I chang mo mu po ilak mulawa nei irem ti ringota in chenna in ti fel huna alo ti Stella chuan ani bak anu project ka invest du an om si lawa alo ti tina la chuan mi pamel chha le lukol deuh ten ta se ati chuan kanu project hi charity lam ani a
chutiang min helam ngai to mi ani chuan chhelo tura nga yang alo ti tina chuan lo fui ve bokin alaka I than chalo hle ma se akyanga ama a reng tur thu le a chung te anga en tur chuan alo ti ve na sa tina hne na chuan lom thu chu alo shil ve a kol dongin apa lo ni ani chuan ni som hi evi birthday ni a lo kalang che a ti tina chuan ka pe lo ti ro alo ti a ma se stela chuan ole lo ti in ma se thil pakhat min ti sak ve tur ani ti in kola da evi birthday party ni chu alo thlenga wainan lo dom haw chuta stela chu moi taka in chein arun kal I than chuan lo mu chuan a kor hak chu in mi ati in atana in cheya angai ve ringot an bula rundingin apa chuan anu project file chu pe ka hantum chataka hun man na atel ve tur chuan ati a apek ma cha chuan anu shon anu unaw nu ngei chuan lo dangin antan a chhalawange a hanti apa bula chuan mase apa chuan he project ve mai hian min ti chethei lawang ti in a pe a chuta I than chuan evi birthday present tur ati te chu aron ken ti ra atam hle mi te po chuan evi chu adu fiaw an lo nga ya mase I than chuan stela hne na ka thu o ya ka ma a nangma chen lo tur chia min di li ani chuan hei a hian ka pek tur che ala tamang ati a evi chuan lo she ve boka athu soi chu mase stela chuan enga ma angai lo akal sun evi chu ron enrolin anu project document chu aron la a chhuata pain arap vel stela nu soisel pa chuan stela thinrim chuan va khoya tuma anam plu in evi chu ain la khongai thlak vela I than la chuan ivana save ti in a beng le pop stela po chu tia aron beng chu a chhong ve le tuka I than chuan project chu la kangin he thil te chai hi ava poimo om ve a han ti stela chuan itan changkai na anei lo ti in laksa ka tuma alo phal lo chuta evi nu churon enrolin engwanga ka fanu ku thak ngot nge mo ini le ivan saklo ve aron ti stela chuan ka khoi hau lo ti in a beng pop ane na chuan tikhan iswe thleng chia a han ti anu chuan ben ve atum mase alo in danga anu ai o mai mai ani thu le a unaw nu pasal walan tu ani thu te chu asoi ta pep pep maya chuta aparon enrolin ben atum I than chuan na tum u ka mase a chule mase stela chuan lo hlau lo apa ku chu lo wanin ama angkhan ifanu ibeng chele do nem ni ati a midang ho po chuan thilom je an sha chuma kan ti hle a apa chuan ngoi mak tur ti in kan chung kwa iti ming chha ni a han ti chuan stela chuan thu dik chu a phorder sak ta veka a za thak le he chung kwa hian min en shangin ka pasal ngei poin min mangai lawa a han ti kwala engkim chu asoi chuak ta vek apa chuan he ta tang hian chuak rang ro ati a mase stela chuan isoi kherangai lawe he hmuna hian ka om pe lawe chuan he ju chung kwa nen hian insom na ka ti to pe ti in ama chuan a chhuaka in chenna pe paranti felni turni in I than chuan lo nga ka aron thlen chuan korsen moi takaron ha a I than po chuan chhelo lo ti le hle a tunchum cha hi min han ngen le la lim takin ka siam to ang che a ti ril ruwa stela abula lo thlen chuan divorce paper chu ilo kingem a han ti o alo ti nu chuan kanu project paper te ative a I than chuan na pe ti chuan ti fel turin an kalta a thok tu in a boy puilai chuan I than chuan ko le donga ivia boy thu le ama akala ngai thu an lo shila stela ne na chuan I du tu in ilo ti fel donia kapom vek ti in akal ngala akal nu chuan stela ne na in chen na chu ka so do nem ti in a thok tu chuan a han zot mase ani chuan ai in chen ka du e ati a ti chuan ati fel tabok ivi chuan ethana mangai na ti lan adu wang chuan in ti na talo tum kwal vel hi alo ni neusa te a mangai za te asoi vela chuti mek lain stela chuan ina athom no le thil vel chu pekin alo ti fele ethan ne na an hun kal to an hlim velai te angai to chhuaka amitui atla sok anin chenna certificate pakhat chu khuma da in a chhuaka
kalau le to lawang ati ril rubok Ethan kha in ka nga chang khan Stella khan shwai chu alo tum me ka ma se thil lo tlu in Ethan del tur chu Stella chuan lo danga ni kho she lowina omve pha nge ma se Ethan chu me chadang hian an lo hnuk san ve a har deuh roi wang chuan Stella ni kho she lo om chu awa mu a Stella ti in a phun sup ama chu arun har chhuaka amu mangni in makati hle evi polo harin khatia Stella minglama arun har chu adu lo hle a ani hne na khan alet le mayang a ti in aril ru so son tumin ethan hne na chuan helai chu nom ka ti lo me shwai chhuak thengem a han ti ani po chuan oli alo ti ve maya kara chuang pa chuan Ethan chuan Stella vatek sin alo ho don lo thu chu a shil Stella chuan alo mu nge ya ma se engkim kal san adu awang chuan a phone po chu a kar chuan a chang chuan a pai chhuak ta da ya a hnu loka Ethan te chuan a nen an la in tlan pel zu ya an la in mu ve ve zu ye Ethan chu a phone check in Stella reply nga ka ma se a reply si law ivi nen thil vel an lo bazara ivi chuan hei hi ka du an lutuk ti in alo kawa ani chuan a ker vak law a kart pe in a le sak ngal maya chuta ivi chuan una pa min ortir la ati chuan thatak chuan a ortir ve zela ivi chuan a byang alo chukin tha alo la a Ethan chuan a post ti a mu Stella in alo mu ve nge yanga a thi khopang alo ti vela ivi po chuan Ethan an Stella ringot alangai to te a sha chuan ati dera Stella thala ka edit chu Ethan mu in nuama tol ti in han shila Ethan chuan ivi ne na thala dunin post turin ati a tikhan ilo mu le nge yanga min o thik te itum ni ati ti chuan ivi nen chuan movie te an enduna ma se ani chuan Stella ringot chu aril ruwa ada a alaron reply si law a chan pakhatin Stella le mi pakhat thala ka ron thona a han mu chuan an edit anyang hetyang ati top lawang ati ma se en chiang le in ani theidon tlata shat na anei nen chuan a han call Stella chuan a pick up thei si law rangdeu chuan in lam apan ngala ivi chuan lo zui ve bok ina va thlen chuan alu ma chuan min mu anga kalaka inem em ang a han ti alu ta Stella chu akaw a chang thei si law a hlau thong chan chuta in su a en kwala amu mai si law tlero bom alo om ti a mu chuan akal halo to pang ti in khuma a thu a thil chut a han en chu anin chen na certificate Stella da khalo ni in a han mu chu a she chhuak war khatia idu angin ilo ti maidonia ati khan alo chen hi alo ni ti chu Stella chu a texa alo block dai to ko le thei si lawa a hlau thong zui ta hle in chung chu a han en kwala Stella ne na an lo chen to na ani bok nen an hun kal to wa an om dan chu angai to chhuak zol zata a thil ti swal chu she chhuakin a chukun deuh tloka ivi chuan arun bia a Ethan chuan anin chen na certificate chu a han mu chuta a hne na chuan chen tak kha ka du ngai reng lo zirtir na pek hlak kha ka du mayanya tun hi min ngen le ni chuan thatta ka nun bu chan pui ka tuma sin ati chuta ivi fin phakar run chhuakin Ethan hne na chuan a chhanu video lo thon chu a han mu a ta chuan Stella le a chhanu thil lo soi dun lai ni in a chhanu chuan Ethan zirtir na pek nan inin chenden chenin alem lemin mi house tak neidon angin omla ati la hi alo ni a chu po chu AI manga ivi lo siam chop tir vek ni in Ethan bum nan chumi han mu chuan Ethan chuan Stella chu adu a mu top lawang a han ti a an certificate chu a pot clear chuta ivi chuan plan ka nei ti in ama ne na in huana nei tura ti in chu chuan Stella chu alo le tir nge yang ti in a han shila chuta Ethan chuan a chadon anga nga in a secretary chu akawa media lama ivi ne na engagement an nei tur chu lo pangzar tur chuan ati a secretary po chuan makati hle ma se a soi anga ti tur chuan akal ta thawa Ethan chuan Stella chuan ching chi a ama nei le tura ati chu alaring fanani Stella po alo langa
atum ramalo thlenga ama a kar lo dingin ta chang chuan bodyguard rualan lo chhuaka asir ton ton an lo ding chuta kar hnunga chang chuan putar ve takhi alo chhuak pangpar chu alo kenga stela chuan chu pa chu in neina a hman pui tur chu ania nga yin tina thu soi kha adikani ti in angai twa chuta chu putar chuan pangpar han pe a stela pon in hmel sha tirna na yin ke hi inupui tur chu kani e a han ti mase chu pa chuan noi chung hian nilowe ishi swalani ke hi pasal tur kani hleinem alo ti kar kong kharwa hongin tlangwal mel thatak hi aron chhuaka stela ma alo dingin hei hi pasal tur chu ani ti in liammu ani thu chu a han shela stela chuan nangmu alo ti ani shesa ni in chuta liam chuan milasha a alo ti a anui sak liammu hi anuin lekha azirlaya alo sponsor ani a khati hun lai khan stela nen po hian anlo in sheto alo ni ti chuan liam chuan ho ila ati chuan anin zuya inan vathen chuan liam hne na chuan ke chu guest room ma ka om thayang ati ngal liam chuan akuta vawanin I inani ve thawalom chu wangin master bedroom ma I omang mamo emo du inai chuan mi shil shelo ati a in ken kwalpui phot don che emni ati ma se kol dongin madam thil tur vel alo thlingi anlo ti wang chuan chumi en tur chuan an kala liam chuan thomhno le tlereuh chitin reng alo le sakni in bracelet te chu a han bun tira idu zonga ni em ati chuan o alo ti maya ani chuan avai hian lovarem sakro u ati ngal mak ankal nu chuan anom pui dang te hne na chuan he in nei tu hi ani a athu in ngai changa nga ti in thu chu a pe ngal boka ti chuan liam chuan stela hne na chuan I chawang ha damla dinner eidona karon shilang che ati sinin thlakin liam le stela te chu hlim takin anlawin kaya chutia anom chu I than kha na lo mu alo lungai hle a nilo stela ti ina awaka a har chhuak thut amu manglo ni in atui hal chu stela tuimin lo pete a han tiringota alo om si lawa ama chuan la turin akala chuta sitting room a chuan amma a thil thleng kha a she chhuak thuta glass no ken chu a pai ke pop chutha in stela ile in chhir dona lom ati khur khur iwi chu aron kal li a chuta in hwalna an nei na tur vela han soi pui I than chuan stela in starry garden a in nei adu thu angai to chhuaka ta chuan kanin hwalang ati iwi chuan nuamalo ti vengvenge I thanin kol dongin a pick up chuan stela chanchin an sha thu an ron shila a secretary ron kalin stela le liam thlak a ron pe I than chuan a thik le a iwi la chuan dot mai mayin pasal I nei don ka ti a ma se ilo nei don tak taka a reu lutuk a tiril ru ve bok a secretary chuan stela omna tak an sha lo thu asoya I than chuan tina in a shenge yang ti in ama mutur chuan nakal ngal stela le tina po lawin video call in stela chuan chanchin chu alo shila liam a pasal ani tur thu te le a fel zia te asoye thomhno mai ni lawin bra thling thling ten a le sak thu chu a shil tina chuan van ne ti zia chu alo shil ve a I than chu thei hngil mak tur chuan a ti ngal bok chuan khonge inin nei don ti ya zo chuan stela chuan starry garden a ti in alo changa chutia anin bia chu I thanan avashi man tina office alu ma chuan ava hona avalu chuan tina chuan call te topin I than chu alo lom te cham lawe enge ko office lom taka I ron ti ve mial alo ti a I than chuan stela nen in nei na chung chang in lo soi ni ti ro a han ti tina chuan I boina tur om lo alo ti chuta thalak kha a han mu a heng te hi min bum chwa theina na I ti ani ti ro ti in tina chu a han zot ani chuan lo nuin I than zok chu a zil let zeka thudik zong zong chu soi chhuakin stela in a hmangai zia le khatia in kang a thlen ma khan a pa le anu te lo khosak dan a mu awangin a pa in a benga ngun pha sin ti in a soya chu mai ni lowin khatyang chung po khan nangma angai to che awangin chan chhuak tur che in alo lakal thawa sin ati
kum thum inin neya khami chung khan ani chuan a hmangai em che a nangi ro chuan ti du da in I en hniam em chuta ani chuan kalsan lo che in ikyanga ingai tlom takin ala omasin mase in chhan hoin abeng a chet wangten in musita ti in a shilfai ta veka a thin rim ve hle ti na po I than chu a in sha chhuak de war ti na chuan anam tu a mimol takini a ti a security te a shwai chhuatir ta bok ina han ho chuan I than chu a thin rim thar hle a stela chuan a ti za sia a soya secretary nena tang group project kha ti to vek ro ati akal ngal stela in ama ngei minron ngen turani ati vengat ivila thoveng deuh chuan aron kala tingi iwa thin rim melve aron ti vel I than chuan anin hwal na chu nisari nuwa ani tur tho chu a han soye ivi po alom ngang maya I than chuan rilu chuan stela angai to in min hmangai viau thina ni lom ni tun hi minron ngen le la midang nei lo turin kapom nge yang ani lo chuan a top vekang ati ithan chuan a chan te chu ivi nena anin hwal na akal tur chuan alo som meka anni chuan stela ming chu lamin anin fiam kwa le vela a chan pakhat chuan I ti tak takem stela in sha in lo le du to lo ta se I chan ro pui via wang stela la a mela cha in a pian nal mai si a han ti ma se I than chuan stela chu alo let le mang min a chilalom ti in a kon fi ve tlat stela le liam po an lo chhuak du na stela mela han mu chuan tinge iwalungai mel ve enge ngai to a han ti ani chuan kaphu lo che in ka in sha ani ke chu pasal chen to mai kanya a han ti ma se liam chuan a ma adingin nilowe keima hian na sin phu lo in ti che ti in a ma chang to a alo hmanga ya alo du thin thu chu a shela stela chu a thong ve hle rui deuh chuan I than chu lo ho in a secretary chuan alo thla ho a chutia a rui lai po chuan stela chu alangai to reng thaw stela chuan adwatin angai sak thin em kha ani si a angai hle a lo le ro ka hne na a ti a amu thlu po chu stela ming chu alam mol atu ka chuan I than le ivi chuan in hwal na an nei tumna Sterry Garden va buk tur chuan an kala mase anin hwal tumni chuan midangin an buk to thu an lo shil receptionist ne na chuan I than chuan an buk man aya tampon apoi lo ati ani chuan a theilo thu le buk lok tu pa chu an hau tu pa ani a alo ti mase kan jet pavilion chu alaruak indu ni chuan ati chuan ivi chuan Sterry Garden book tu te chu stela te an ni ring hlelin jet pavilion in hwal an nei don chuan a mu abe se ya chu wang chuan jet pavilion chu rem ti tur chuan I than chu a han ti a ti chuan an book ta bok stela le liam po chuan ani nei na tur en tur chuan an kal Sterry Garden ani ti a han sha chuan I than ne na an soi tum kha a sha chhuak liam chuan a mel dang lama mu chuan tinge I du vak lawem ni ati mase ani chuan adu thu soin akala elevator an lu chuan a le lama chang I than le ivi an lo chhuak chia anin mu I than chuan elevator chu ti din tumin atlan pheya ivi chuan zui bok mase a thei talo angai dan chuan stela local chan chu ivi nen anin hwan tur a sia a ka mu a kadang lam arin wanga ni nge yang ti in a hlim ru hle thung anin hwal ni alo ni a I than chu stela in alaron bereng si law a ro boy hle a anin hwal na tur bula chuan in nei tur an ti a han mu a chuta a chan te an lo thleng ve bok an chan ho chuan wang thwang takin anin fiam le hloma mase I than chuan a ril ru chuan stela chu alo kal ala ring tlata midang zong ma a ma a ching chi a nei le tur a dil chu ala ring fan a chan te ne na chuan lovalu tru ivi kan bilok ange ti in akala ivi le anu chu dressing room a an lo oma an lo in chei mek chuta lo ti pa in I than ne na anin hwal tur te chu anu chuan alo phur pui a in ka nga changa chan chhuak tu kha I than chuan ivi emaw ati wanga lo ni a hetia nga alaka alo that mase ivi chuan anu hne na stela ti ani thu le
avane zara ama bul an lo thlen do ni ne stella ni kho she lawin a omve a I than su ka shwai sang theita ani ti verin lo soya anu chuan I fing hle mai te chu ati ma se chu tia an soi chu I than chuan kong khara tang chuan alo she man ta veka I than chuan lu azil chu achak vewa ma se in sum sham shamin akal son stella chu nei let le nge angai ni ati mol mola a chhan te omna lama avakal ta zoka stella ma a ivi hi athil ti swal ka pwa na ngai min ngai ta min du le nge yang avati a secretary ne na chuan dressing room CCTV footage la turin le stella kau turin ati a chan te ne enge stella bengongi chu I kaudu na chan an lo ti I than chuan chu tianga kau to me lo tur chuan ati hloma an ngoi deuh chap I than ril ru chu a ha chan hle a secretary ron kalin stella chu South City mi house ber liam mo anei don thu a ron soye I than chuan makati hle khatia a secretary in kawa tum khan stella chuan ani nei na tur hall alo pan meka mau kornen I than secretary chuan zoi tur ati chuan alo du lo kha alo ni I than chuan atum anga thil akal lo chu poya ti hle ani nei na tur lampan chuan atlan ngal stella po chu ti na nen mai cham lampanin ankal dun dona kong kharon hongin host chuan tuna mau nu moi le mel chaber stella zu I lo lo mang a han ti an lo lut an mi som ten an han mu chu moi an ti in an en du hle amo kor moi an ti zia te chu an soi cham chi a chenin amana tauzia le a che orpo a tauzia te an lo soye liam bul an va thlen chuan ti na chuan a kut chu liam hne na hlanin tu na chang chuan I kuta ka da anya I duat lo ani chuan I chak lawang ati liam chuan stella chu enin kum khwa in ikyanga ka omrengang alo ti sup stella po chu alim ve hle liam le stella te chu zana RC an lo endu na stella chuan liam hne na chuan a phu lo thu boka han soi le ma se liam chuan adu sia te a shil stella chuan kanu in izirna a sponsor wanga mi min khonga ya hetianga min nei angai lawanya chu tianga ni chuan ati ma se liam chuan nilawe chu wanga nilo ti in ka nga changa a chan chhuwa thu te le atana a hluzia te asoya ama a chingchi in anupui ni tur chuan han soma abom ken han hong chu zungbun nilawin stella no jet bracelet ke som alo siam tir chu a phora stella chuan a hmu chuan lom hle in ole kana yang che ti in anin kwa vongvonga ti chuan in nei tir tu chuan thu vel te chu a han soya liam chuan a soi ma sa stella chuan a chang le ma se I thana run thlenga stella chuan apom lo a run ti in nei na chu ti top turin a run ti ve ringota an bula va phein stella chu akyang le turin awati ani chuan kanin chen to alo ti de umaka chuta I than ne na chuan ti na chuan ivi nen inin hwal don ani lom ni heta engei lo ti alo ti ve sak liam po chuan stella chu anupui ani to thu aron soi ve boka midang an som hau chuan he mau nu hi I than nupui hluimo an lo ti South City mi house ber le North City ya ro khom tu turin me che pakhat anin chu amo an han ti I thane ro chuan midang angai thalaw stella chu thu dika sha to thu le ama kang mai laka chan chhuak tu ani ti te a sha to thu so yin stella chuan ka shil che ama semin oi lo ani kha ivi thu soi oi zok si a han ti ve de maka revak lawa ivi po aron langa an lampana kalin I than su nei alatung ve tlat I than kut va wani ni inupui hwal ka ni hi ti in a han thlema I than chuan engkima sha to wang chuan ivi chu alo thing tluai ivi la chuan stella chu do ta pu zot zotin a soi sel kwal vela ma se engkima sha vek to wang chuan omzia omlo hle media lam la in thu dikan shachak mai si ivi la chu anu le pa ten an lo la chan em zui ethan thin rim chuan in chung ko achang tlangin dot min shila ati zek ivi po abeng deuh popa an boy na sa hle stella bengdar chu liam chuan alo ti thatsak ve boka angai venin adwat em atopa ithan chuan dressing room CCTV footage kha big screen a han play
ivi mual phau chiang hle amala chuan do ta ni hetiang hi ai mangin an siam thei keipo in stela le tina te ka siam to ti in atong swa chiang ta hle than chuan ivi chu ben le she patuma ma se ain sum ta sham stela chu nge nin do tamin bum wanga ni a han ti a anne na le turin ati ma se alo chang chadu law liap chuan bengdar thar chu awa saka angai sakdan than chuan a han mu chuan a thik ru hle a ivi ron in role in than ne na chuan afa apai thu asoye ma se than chuan a woi lo na sa hle a rekin thudik soi lo ni chuan ipum hi zai hongin ka fa ni le ni lo ke enti rang ati chuta a thla nu chuan ivi chuan than chu a mangai thu ringot ala soya maseliam chuan immangai ni chuan engwangin nge hetianga a shat lawa I om ti in big screen a chuan ivi le mi padang dang thalak chu aron tilang ta zot zot maya makan ti hlom hle ivi chuan nilo alem vekani a han ti kwal vel stela chuan liam hne na chuan engti ngei lo nei thei alemem ni hei hi ti in a han thuru ka ma se ani chuan nilowe ti in ati du da che ka hlawa kalo en thachar char china lom ati stela chan lom thu ashila chuta mei che chen khadron lutin ivi chu an pasal te alo om pui wang chuan anran khoita zeka atlan che ta ringot akal nu chuan than chuan stela chu arwala hotur chuan han som ma se alo du lawa than chuan kanin chen to nuwa heti hian mi pasha chan lo inei ngo thei lawang a han ti chu chuan liama ti thin rim hle a than chu nam sonin mi pasha chan lo ka ni lowe alo ti stela po chuan adu thu wange ya liam nei ani thu chu astoya chu mai ba ka liam chuan a mangain aza a min ngai nyam ve lo nang ang lo takin ati than chu tina po chuan lo hau ve le zeka chu mai ni lowin stela chuan voi tam tak chen min tuma ka du lawa wangin nangin ichian pathum te ma a chingchia ngaidam kadi lawani chuan min chenang iti chin te kha ila sha em idu angin khatyang khan ka omdu to lawe ati ve mak liam ron in rolin security te chu than chan te man tur chuan ati a chu mai ba ka kanupui ma a hian chingchi in ngaidam ron dil ro se ati mase anni chuan an lo du law an tal na sa hle a than po chuan stela chu top turati in a chan te chu chwa turina ti mase enga ma angai lo thu in lo changa an zinga chapau ber chuan tu tinge kan ni in shilawem ni a han ti chuta apai na ron kola inti thei tak chuan han pik apa la chuan lo hau shepa omin omro ti in ada san mak midang ho po chu an chuang te chuan an lo kol ve ta sap sap than chuan stela chu a hne na le turin a han ngen china ngaidam sham turin a han ti ani chuan a thei si lawer ka hne na ilo le le nan enge ka ti nga yang ati chuan stela chuan ama zongin kalaka moi lo tak tak ini oma kanu bracelet po kata na poi moti ka soi renga nang chuan ivi lo pe a chu mai ni lowin zu ka hwati ka soi chung pon min in lui ti ra kuthia min thla ka ni kha engwang te lolin nge kalo le tang ati ve tlat than ti ngai na shilo chuan chingchi in ngai damadila kalsan lo tur chuan ati ivi ne na anin hwal na po chu a plan ni in a hne na alo le theina na ati ani thu te chu asoye liam chu ngoi reng thei ta big lovin than chu aron khik chora chutianga khosa to lo tur chuan ati than la chuan nang hi amma aklo soi sakchin wang cha che khan stela nei tumin kalaka phuba lak nan I mangani ati a stela ne na po chuan he pa hi isha chang lawani ati chu mai baka kumthum kanin neya kan mudu na in khata khosa in ke ai ba ka mangai tur che an om lo ati kwal vela stela chuan ngai thei lawin a beng ta pop chu chuan than chu ati thin rim hle a atopa phei chuan silai lek chhuak hiala ka hne na ilo let lawani chuan ani hi ka ka pang ti in liama hantin ma se stela ama alo dingini ikap don ani chamin kap masaro alo ti than chu alung che hle a min mangai to mi alowem ni min tiam kha kum khwa in minom puyang ti in a han ti
ama le ama a in tina min ngai dam do nem ka thil tia ani lo chuan ka in ka pang a ti Stella chuan ti lo turin a lo ti lom loma ma se ti theidang neiin a she to lo nen ama le ama chu a in ka pa chhuata chuan a tlu top arun harle chuan hospital kor a lo ha a Stella lo panin tinge min chan lo awati ani la chu a lo chapna samaye I than kanu om to lo a lo ti a lo kwa a chap zoi zoya I than chuan makati hle a ma se chu amu mang mai lo ni Stella lama aphun chu a secretary le doctor chuan an lo ena arun har deuh zoka a hliam chu na ati hle a doctor chuan indim turati in akal sana a secretary hne na Stella khonge a hanti ani chuan a lo lakal reng lo a lo ti a ril rual na hle akal san tak taka anga ya Stella po thala in a lo kala liam nen in kolin liam chuan film khur turin a hanti bodyguard pahni lai I lo ti ra ka himalom a lo ti chuan liam chuan bodyguard a ka lo ti re lo a ti chuan a hlau thong hle a chuta chumi te pahni chuan man thutin alu an khu ngal khang mi swal te kha I than lo tir ni in I than chuan mun pakhata Stella chu a shwaya propose to min a mai tuamna a han honge Stella in I thana mu chuan nangma mo a ti chwa turina shila ma se I than chuan a soi ngai thalo chuan Stella hne na chuan hela hi sha em proposal nei na I mun du kha ani hi ti in an lo chei moi vela love chunga dingin I than chu Stella ma a han chin chi a zungbun phorin nei tur chuan a han som ma se Stella chuan mun dang hoi sanin chutiang thil ti lo tur chuan a han ti I than chuan a ngen le ta chama Stella la in alo du to der si law ama a ching chi le in ngai dam sha ma chance voi khat pile tur chuan a han ti a alo du to si law kal suna tum chu I than chuan van betin ho ang itan ei tur ka siamania ti in a kalpui ta thau in an vatlenga dokana chuan ei tur lo in chhop chewa I than chuan chutirin hengte hi itana kalo siam vekani hi ti in a han soye chuta Stella chuan kumthum kanin nei to a rongi bol thiam ti ka shat voi khatna a han ti chuta I than chuan kai kwang chula in hei ei ro a han ti ma se Stella chuan kai kwang chu a ngei lo thu a lo soya chu po I she lawania a lo ti chuta I than hne na chuan a laka a thil ti zong chu a soi le ta veka ei tura pek do na pyang chuan I than chuan soi to lo tura ti in ngai dam turin angen lom ma se a thei si lawe I than chuan I lom na tura ni chwa min beng la kut po min thak mai ro a han ti chuta Stella chuan ka kut phor na hi phel phot la a ti a phel nu chuan benatum ma se a chol det I than chuan min la du reng ani kut po min thak phal lo a han ti ma se Stella chuan beng popin he hi kala ka I che dan zong wanga ni a ti a le lama a beng le ma se I than chuan a kut chu lo von sakin ana em a lo ti kalo che mangi te ti ina chem sak Stella chu a thin rim em I than chuan I lom na ni chuan he hi ke e yang ti in kai kwang chu a han laka nga Stella chuan I molem ni I ho ve tho a han ti chuan a poilo I lom na ni don chuan ti in e ya chap zoi zo yin I than chuan Stella min ngai dam sham ro a ti chhuata ni khoshilo chuan atlu ngal amu manga po chuan Stella chu mule in I vi nen chuan a mu pol deuh no ya alo kal san le thau a har chhuak chu doctor in lo en kola a allergy wang chuan ni lenga ni khoshilawa om thu alo shil chu vele thawin khonge Stella ti in azong hal roya ma se a room vakik vaka Stella min kal san su ti in ava aw ani chuan lo honga I than chuan I kalbo lawa a han ti chuta Stella chuan entin vak nge ka kalbawanga vila hi event tir veksi a alo ti I than chuan room in be ang ti lu pui tum chu alo du law chuta thil motor cheka nei ti in sitting room lama a phei puya a du lo chung chu thuti rin ama a kalo ti so zong kha ka ru let le vekang che ti in chandelier han ona ki ka titla anga ka intlak tir don nya ati
Stella chuan I rilrui hlawim ni alo ti a mase Ethan chuan rilru chuan Stella chuan alo nam sun a phut ani a han ona a run tlak ma chuan Stella chu akal suna I du chui ti thei a ti zui mak chuta Cinderella chu a run tla Ethan chuan rilru chuan Stella chuan angai poimo to lawani ati a indo deuh top mase a secretary khan a run chan man ta cha cha Ethan chuan ring theilo kalaka engrel ruma aputo lawim ni ti ina zuya a ruma valu chilin Stella chu chance pele turmo chuan a han nge na ani chuan kaltir turin lo ti Ethan chuan kan pani in nau te ne yang isoi kha nau te du theilu tuk ti in a han ti a Stella chu a du lo chung chu a khoi lui khuma botlu in mutpui atume Stella chuan alo dang ve a thei ang in liam ming lamin min pui ro a han ti chu Ethan chuan a ho ngei mai a ming ilam ve lamo ati khoi lui tum lai tak chuan liam po a run thleng ve chi a Ethan chu pai son lopin Stella chu a ko tin a khu nga la Stella chuan ibalo thleng har ve alo ti a ani chuan a zon na sa thu le a le pe ko om to lo tur thu so yin Ethan chu a khoi ta zek nupui chu khoi po khoi to lo tur ti in a soi sanika Stella chuan a nu de chuan liam chu kawin ho ang ati a kut vanin abula run dinge Ethan chuan kalsan lo turin alo la ti fana ma se Stella chuan lo pe sonin in mu to lo tur chuan ati liam chuan pumin akal pui ta dai Ethan chuan zuwa lo ina a rel runa chu Stella ne na an la chen dun hun lai te kha angai to chhuaka angai le a thil ti swal chu a she chhuak vong vonga ivi khan run kolin a video a upload kha delete turin lo nge na apa inputter nei tira tum thu te arun soye Ethan la chuan enga ma ka ngai lo alo ti bur mai si a ivi chuan video chu delete sham tur ti in mi te soina hian nun ati chhevek thayania a han ti kher Ethan chuan a she fut tlat peka plan chu a nei le ta ngal a secretary ne na chuan pen drive be in he hi ilo the dar dunya ati a secretary chuan a share ru hle atna chu banwat angai ani ati chhuaka ivila Stella pa khan poisa amamo wangin a aya upa dai nei tira lo tuma mase ivi chu moi lo taka a khoya wangin alo ho chu arun soye mase apa chuan alo beng shepa anu chuan lo chan mase apa thin rim chuan annu fa chuan a hau shepa an mani wanga tundin hun thleng an ni thu te asoya akal san mak ivi chuan Stella a huat na chu ana so zwal tu la news a mu chuan I shedo na lom ala ti zui ti chuan social media lama live in a taksa hliam le duka nei te chu mu in chung te chu Stella wang vek ani thu a soi ta chiang maya alo en haula chuan Stella chu an ngai kholo zui ngal em bok scene in thlakin Stella chu best photographer award an lo hlana thu soi tura akal chu thu thang vel wang kha mi pui te chuan a chan chin chu an soi sep sepa zona an zo ta luai ani chuan chhana tum lo hle bok nen an lo zim buaya Ethan chuan live chu alo en awang chuan anom na lam apan ngal chu ti lai tak chuan ivi mi pui zinga chu ron cha chhuakin bottle acid chuan Stella chu ron the atuma mase a hun taka liama ron thlenga a run chan man acid chuan ama zok chu a in pera a au vaka an lo mu chuan ring hlalin mi puite chuan a lo ten hle mai ti in ama zok chu an soi se le nga la liam chuan Stella chu a kwa a media laka chuan a hlia an ni la chuan zona an zot na sa liam chuan an nupui thiam lo ekma lo thu le thu dik chu a lo chwa tur thu chu a soya life atang chuan liam chuan Ethan ne na chuan nupui ti boy tu chu ama ani thu a sha thu le a chak lo tur thu chu a soye Ethan chuan in nai taka an omalo mu chuan a thikin a thin rim ma akal ngal Stella chu pomin liam chuan a kalpui ta ngala ivi le Ethan po lowin tokin ivi chuan chanpui turin a han ti a mase ani chuan alo beng pop alo hau ngal zek ivi chuan heng thil thleng hi keima cha ka ni lo nangma ne na kan ti ni hi ati kwal vel chuta liam le Stella lo chhuak a han mu chuan Ethan chuan awapana liam chuan alo to thungal pop
an ni nen chuan thil thleng chu soi hoin Stella chuan Ethan chu kal bo turin ati a ani chuan ama veng him tu tur anei to thu a soye liam kai pa chuan ani point alo nui saka iwi chu Stella laka chet lak atuma wang khan man ani a liam le Stella po ho turin an kal Ethan chuan a zuya kara an tlan chuan nu po chuan ala zuye an hun kal to angai to chhuak zo zota a in chhir hle omzia to si lo Stella chuan kar chu tiding tur chuan a han ti an ding chu Ethan chuan a hne na alo le do na nga yin afapan ma se Stella chuan a bengdar chu liam hne na lak thlak sak tur chuan alo ti lek ni in awa thlen ma chuan an tlan chhuak le nga la hun alo rala iwi nun po a chheta vek an chung kwa po an tla chheveka ina anu nen an lo lut chu apa chuan alo hau ngal anu nen in hnialin anu thin rim chuan avaswal iwi hlaula chuan thei zaina chemte abana inven na lo keng mase anu in apa arun nama alama chemte a tak chuan aron invita athita an hlau thong hle a news te chu Ethan chuan lo ena ani po alo tla chheveka asum do na velte a chhan te hne na vakalin poisa pu ka vadil anni la chuan ama a chhan thatak angalang si an lo nui so a poisa po an lo puk tir du law Ethan chu beidongin a chhuak li a pona chuan Stella rai puar alam pan lo kala mu a lom hle in mase ani chu kalpelin a hnunga liam chu ilo thlenga ti in avapan an hlim dun hle a liam chu tinge iwa thlan na save ti in a shu a mai vel ani chuan ka mu chak to lutuk che a traffic a tot nen ke in karon tlana ati hlim deuh chuan in laman pan Ethan po chuan ti vak ngai na a she to lo hle a vapan atum chu ti na khan lo ti dinga kaltir to tura ti in a thil ti man a mu ani ti a shilin ti na chuan Stella te chu milo ngak ru ti a awin awa uma hlim deuh chuan an kal hawe Ethan ro an hnunga a thil lo ti swal to wanga in chhirin a chap zoi zoya sot na to si lawe a top ta